Kumtluang channel thir tu te in zawa in chibai ka bok chewa ka channel te min lo like saka min lo view sak tur le khongaya min lo subscribe sak zel turin ka ngen tak meu chawni le tum video a chuan YouTube video endan a play speed tele a video quality set dan kanan soi dona tam tak chuan kan hretwa amero chula shelo tam tak kan lo om ve a khang mi te tan khan kan siam zelani ti khalo hretlang ta ila ama zabera in YouTube pa kan han lut ta a kan video do kha kan han sar cha kan han zong kwala te chuan kan do kha kan han en ta a YouTube video a hen sang om ve a chan chu quality tak tak nge lang fi tak tak te om ta lang fi lo te po ma ma ro chu chan khat tam tak ro chu kan phone atanga set thei ve thawani ti hi tam tak chuan kan thelawa kan phone atang hianin tam tak chu a set thei ani chu wang chuan kan phone atang hian kanan set don sinanga a video a hian kan han click ko ta he lai dinglam sir chunglam dot pathuma te hian kan han chukeu nga te chuan quality ti a kha he lai nge rom ta khala ya te kan a quality hi kan han metle keu nga te chuan ta hen che sangin du than tur lo om ta zathum somruk te za somri pali za somri zathum somruk zali somri chasal somri te rom ta he video quality zirzelin a quality hi sang ve zelani chu a video quality kan du da na zir kan zani somri hi chu za somri pali a in lo fia ta ti kan number san da na zir kan a fia chau ve zelani amero chu kan en fia pau le kan data pe ka kha akal na don ta chu wang chuan kan du dan to ka pe ka zathum somruk ng chi pe chu phone quality sang a pe chuan akal na em ani na cha somri pali ate zan somri ate hian da de tlang pu thina ni anga chuan ma ro chu than thungai thabi thin ta ne ro chuanin ami za somri pali da hi tok fia bani a chan chu a thon thu kha kan ngai thak turani a tak kan endo do wangin ta somri pali te hi tok fia wa ate kha sata ila te chuan hei lo hi a play speed kha om ve le ta a play speed chu te hian normal noi lama hen kan kal chuan kan kal noi dane chirichil kan play speed kha achakina chaklo ta ne chon nian 1.25 te kan lo da chuan normal a hin a play speed kha achakta maro chu achung lampang 0.75 ro chon amuang le thung ta ne kha video YouTube video clear dan sang te a video quality azerte chi te kha ani tham thungai thla bik then tan chuan a quality kha ti sam che mangai lo ani chu alai te kha YouTube video en thin chuan kan lo sereng to don nia